Lian hi kum 26 niin System Analyst a ni a, tuna bialpa nen hian thla nga chu an inzui ve tawh a ni. Zawhna 50 chu zawh tawh niin Chung zinga 21 te chu zanin hian zawh a ni leh dawn a. A hmasain Lian lo lawm phawt ang u le. Kan lo lawm a che. He sawi rawn tel dawn khan engtin nge i awm le? Ka zam ve deuh. Hahdam tak khan awm tum la, zanin hian thu dik chauh sawi turin i inpeih em le? Yes. Level six thleng a awm a, i thlen thui chuan zawhna a har chho zel ang a, mahse i pawisa dawn tur erawh chu tam ve zel thung dawn a ni. I duh hun hun a i tawpsan thei a, mahse zawhna kan chhiar tawh a nih erawh chuan i chhan ngei ngei a ngai thung dawn a ni. Vawikhat lek pawh dawt i sawi vaih chuan engkim a tawp nghal dawn a ni. Tichuan zanin hian nangmah chauhin helai hmunah hian i lo kal lo va, i chhungte leh i thiante rawn kal ve te hi tute nge an nih tih kha lo en ang hmiang. Missy ka nia, a nu ka ni e. Amanda, a unau nu ka ni e. Kei hi Leon bialpa ka ni e. Mary a thian nu. A nu kha inpeih em? Tlem chuan ka zam deuh. Nu tan chuan a zam ve bawk a ni. Mahse, kan ti chho thei ang teng aw. Li an inring em le? Ani chuan ṭan ang aw. Level one ah hian zawhna paruk a awm a, a vai hian dik taka i chhan theih chuan dollar 10,000 i dawng phawt dawn a. Tichuan a hma i chhan dan ang chiah chiah lo deuh pawh khan i chhang duh nih chuan Tunah hian i chhan dan i thlak thei tih ka hria la. Fimkhur la. Yes. Okay. In zawt ṭan ang aw. Mi ngaihsak pen a chi ni em? Aw, ka niin ka hria. Question one. Pakhatna, elevator a i chuan laiin midang hmanhmawh tak a lo lut tur an awm tih hmu chungin kawngkhar i khar lui tawh em? Yes. That answer is true. Panga chhan tur kan la nei a, ngatinge chuti a tih? A chang chuan ka hmanhmawh ve thin a, ka hna ah hian ka tlai fo bawk a, chuvang a ni ber ang chu. A ni leh pawi tih hmel deuhin i awm nge i ti map ngai chuang lo. Ai, a chang chuan a sirah ka biru a, inkhar vat rawh, inkhar thuai rawh ka ti thin. Chutiang a tih thin chu i lo beisei em? Eng pawh ni se pakhat chu kan zawh a, a dawtah kal leh dawn ang aw. I bialpa saw a rawn awm ve a. Mipa ah hian eng ei zawn ber le? Min ti hlim thiam ka duh. Ka hlim nei ka ngai pawimawh. Question 2. Pahnihna, Mipa, pawisa an nei vang chauha ngaihzawn i nei tawh em? Pawisa ngah chuan min ti hlim thiam a nia aw. Tichuan le han chhang teh le, mipa, pawisa an nei vang chauha ngaihzawn i nei tawh em? I bialpa sawn a chhanna a hre chak tawh a nia. So your answer is? Yes. That answer is true. Ka zam lutuk a. Pahnih chauh kan la ti nia. Ka hria lawm. Hmabak thui tak kan la nei nia aw. Thil zamawm tak a nih vangin hmanhmawh a ngai miah lo nia. Hahdam takin awm tum phawt rawh le. Ka inring e. Awle, in thiante nen intihhlim nan eng eng tih thin? A, bazar te, movie en te, zu han in ho te pawh kan ti zeuh zeuh. Question 3. Pathumna, I ruih lutuk avangin bar nghak tuin i in zel tur a khap tawh che em? Yes. That answer is true. Kan ti zel hmain in lo tuai awm avangin lawmthu ka sawi a, zawhna chhanna in hriat duh loh leh chhan harsa a awm chuan khalaia button kha in lo hmeh sak anga. Tichuan zawhna dangin kan thlak thleng mai dawn a ni. Mahse vawi khat chiah hmeh thei tih kha inhre dawn nia. Awle pathum kan zo ta a, pathum chiah chhan a ngai leh ta bawk a. A nu khan a ti tha chho viau i ti em? I hlauthawng em? Thawng deuh e, hlauthawng suh. I fanu hi hre chiang ve tawkin i inhre em? A hre ve viau lo em ni ka ti. Thawn i awlsam em? A, ka awlin ka hre lo. Okay. Question 4. Palina, Mipat hmeichhiatna lam kawnga i chungchang eng emaw tak i nuin hre ta se a thawn hle tur a awm em? Yes. Han rin mai tur te i nei em? No. No. That answer is true. I I don't know if I want to clap on that one. Pali chu kan zo leh ta a, pahnih kan la bak a. A awmzia chu i nu hriat atan a i duh loh thil eng emaw chu a awm tihna a ni maw? Well, yes. Tunah hian i sawi mai duh em? Ka sawi lo mai nge. Thian i siam thiam em? Aw ka beisei. Hmeichhe nel awm leh nui mawi tak a ni a, zu han in ho in ti thin bawk a. I thiam ka ring tlat. Question 5. Pangana, tunge a hming pawi hriat theih tawh loh mipa khumah i harh chhuak hlawl tawh em? Oh, jeez. He zawn hi ka hua, a dangin kan thlak thei lo em ni? Thei e, mahse saw tuman thlak sak chen tum miau si lo lawm. I chhan mai chu ngai ni. Tunge a hming pawh i hriat theih tawh loh mipa khumah i harh chhuak hlawl tawh em? Yes. That answer is true. Thutlukna dik lo ka siam ve thin alawm. Fauzin kha a thawng che em? Aw thawng viau mai. Kan ti zel dawn em? Aw. Awle, a nihna takah chuan a bul tanna chauh ala nia aw. Kan lut thuk zel anga a dawttu hi dawlak zing khat i hlawh theihna tur a ni tawh a ni. You know. Mahse hriat tur chu tunah pawh hian i duh phawt chuan i tawpsan thei tih kha hrial a. Ni lo ve. Zu in in ho zing em? Engtia zing nge ka hre mai lo le. A ti khat ve deuh tawh. Yeah. I ti khat tawh a, mahse i ti fo thin tawh aw. Nia mawle. Hei hi zawhna hnuhnung ber chu a ni e. Question 6. Nangmah vanga car accident thleng i tlan chhiat san daih a awm tawh em? Yes. That answer is true. That's $10,000. Congratulations. Thank you. $10,000 in full. Kan chhun zaiin chu thil chu a pawi viau em? Viau lo ve. Okay. Nalawk zing khat chu i nei phawt a. Mahse dawtah hian zawhna panga a awm leh dawn a. Chu chu i chhan dik leh vek chuan Nalawk zing hi sanga kan kai leh dawn a ni. Panga lek mah ni se a har dawn tih kha i hriatthiam mai tawh ka beisei a. Chuvangin tunah hian kan chhunzawm dawn nge kan duh tawk dawn tih kha han ngaihtuah teh le. Zel phawt a. A pui dawn khawp mai, level 2 hi part 2 lamah kan chhunzawm leh. Level 2 kan thleng leh ta, zawhna panga a awm a, tunah sin hi sanga a dawn theih dawn bawk a. Fangzin hi tha i tihna han sawi teh le. Ka thu rawn lakna ber a ni. Question 7. Pasarihna, I bialpa Farzin thuamhnaw hak avangin i zak ngawih ngawih tawh em? Your answer? Yes. That answer is true. Good for you. Question 7. Eng thuamhnaw ngei hak thin, hei zanin chu i mawi hi. A high sikul atang tawhin duhdan hi nei ve a, ka hriat thiampui ve chiah lo. Kum engzang i nih kha? Zawhna chhang tur chu nangmah zawk alawm. Okay. Mi rintlak i ni em? Yes. A nih fak zin nang ve le. Teh reng mai. Question 8. Pakhiatna, I bialpa computer chhung a rukin i hai kual vel vak tawh em? Aw ti ta se thawng che engem? Thawng ve deuh vang. I bialpa computer chhung a rukin i hai kual vel vak tawh em tih kha zawn a ni. That answer is true. You have 8 truthful answers. You're doing great. Pathum chiah chhan tur kan nei leh ta e. Farzin hi duhna chhan dang han sawi leh teh le. Amah hi mi ropui tak a nia, ka mi tawn tuah chuan a la ropui ber awm e. A dawttu hi kan ti leh dawn em? A har viau mai thei nia. Kal zel phawt ang. Button kha a la hmeh theih reng tih kha in hre tel bawk dawn nia. Question 9. Pakuana, I bialpa taksa ah hian khawi emaw lai tak chu siam that a ngai nih hi mawle tih i nei em? Yes. That answer is true. Pakua kan zawh ta, pahnih chhan dik tur a la awm fo mai a. Tichuan Fauzin, kha zawhna chhanna ah khan eng nge i ngaihdan te nei em? Awle kan sawi tawh ang khan pahnih chiah chhan tur kan nei tawh e. Question 10. Sawmna, Fauzin aia bialpa hmeltha zawk daih hi i phu ve niin i inhawi em? Zawhna chhan awlsam lo tak a nia. I chhiar nawn leh thei ngem? Fauzin aia bialpa hmeltha zawk daih hi i phu ve niin in hria em? Yes. That answer is true. Han sawi bel duh daih nei em? No. No. Awle, pakhat chiah chhan tur a awm a. Nia, hetiang zawhna hausa inzawh tak hi nia ka huphurh thin chu. Okay. Tichuan he zawhna hian dollar singhnih sanga a phu tawk vel dawn a, ka chhiar chuan i chhan ngei ngei a ngai dawn a nia. Ka ngaihdan dik tak ka sawi ang, dik tak chuan bansan la ka duhpui mah zawk sia. Mahse i duh dan ang ngeiin zawhna chu ka han chhiar ange aw. Zawhna chu hei hi ni. Here's question 11. I bialpa Fauzin hi i rinawm loh san tawh em? No. I ring zo vem? That answer is. True. Dollar singhnih sanga chu i dawng ta e. Hmeichhe rin tlak takin ngaihzawng a nih hi. Dollar singhnih sanga i hlawh chhuak ta bawk e. Tichuan dollar singhnih sanga hi tunah hian lain i haw nghal thei a. Mahse chumi hma chuan zawhna pali chiah chhan tur a awm leh dawn a. Chu zawhna pali chu i chhan dik leh vek theih chuan rak nuai khat lawih i hlawh chhuak thei tawh dawn a ni tih kha hrial a ka duh a. Engtin nge be dawn le? Ti zel ang. Level 3 starts right now. $100,000 level. Han en vang vang la zawhna pali a ni a, thu dik chauh sawi zel kha a ni mai a. Thil har a ni lem lo nia, a zah ve ai tam mah chu i chhang dik tawh leh nghal a. Tichuan, kan kal zel thei dawn em aw en ang aw. Tichuan thlaruk chauh la in ngaihzawng mau la, tun hma tawng in hre tawh in ni dik aw. I zam lo dik aw. You okay? Yeah. Okay. Kan hma lam hun chu eng pawh ni se tunah hian in hlim tiraw kha. Ka thian tha tak a ni. I duh viau tiraw? Question 12. Sawm pahnihna, in inneih hun a lo thlen hunah i pa tak tak kha lo kal ve se i duh ngem? Tichuan i nu leh pa te hi an inthen tawh ni maw? A dik em? Kum li ka ni lai velin. Ani chuan in hun lo tawn tawh zawng zawng chu ka hre lem lo va. Mahse he zawhna hi i chhan a ngai ta a, in inneih hun a lo thlen hunah i pa tak tak kha lo kal ve se i duang em tih kha a ni. No. That answer is true. Okay, that's 12. Three more. You're there. Han sawi bel dui nei em? College graduation ni khan ka sawm tawh lo va, chuvangin kan inneih ni pawhin ka sawm ka ring chiah lo. In inbiak hnun ber ila hre thei em? High school ka kal lai daih tawh niang. In inpawh vak lo tihna a ni maw? Tichuan a nu kha pasal dang neiin hlim takin i awm tawh tiraw? Kum sawmhnih ni tawh. Tichuan i pa tak tak pawh chu nupui dang neiin a awm tawh tiraw? Aw ni e. Awle part 3 lamah kan zo fel tawh dawn nia aw. Part 3 lo chang leh dawn. Question 13. Sawm pathumna, I unau nuhranin a hmangaihna ang zat tal che hian i pa khan a hmangaih che i ring em? No. No. It's okay. That answer is true. 13 truthful answers. Congratulations. Thank you. Pahnih kan ti leng a, dollar nuai khat chu a ni tawh mai. I nu i chhun i ti nge i pa i chhun i inti zawk le? Ka nu ang chiah chiah ka ni e. Question 14. Zungawl vei hi inchhungkaw inthlahchhawn thil pumpelh theih loh niin i ring em? Inchhungkua ngawl vei an awm em ni? Aw, ka nu hi ni thin a, mahse sim tawh. Ka lawmpui a che. Tichuan han chhiang leh lawk teh, min hrethiam la, ka ngaihtuahna buai deuh tlat. Zu ngawl vei hi inchhungkaw inthlahchhawn thil pumpelh theih loh niin i ring em? Yes. That answer is true. That's 14 truthful. Eng nge ngaihdan le? Kha zawhna kha chu zawh a tawng lo thei lo lawm. Engtia rei nge sim tawh i sawi thei em? Kum 14 chu ni tawh. Awle 14 kan zo tawh a, a awl lo hlawm khawp mai a, mahse tha takin i hmachhan chho zel a, i la that zel ka beisei. Pakhat chauh i chhan dik leh chuan dollar nuai khat i dawng thei tawh dawn a nia aw. Amanda nen hian in inkar hi eng nge an le? A chhan thiam a har khawp mai. Amanda han chhan sak la. A Lian nen hi chuan chhun leh zan ang hi kan nia, kan inang vak lo. Zawhna zawh leh tur hi zawhna har tak a ni thei tih kha i hriat ka ring a, tichuan ka chhir tui duh tak tak em? Han ngaihtuah teh le. A chhan a inhriat duh loh chuan button kha in hmet dawn nia. Tichuan zawhna dangin kan thlak leh mai dawn a ni kan tih tawh kha. Dollar nuai khat zawhna chu hei hi a ni. Question 15. I unaunu hi pasal i neih hunah i thian atan i hmang duh em? For $100,000, yes or no? No. That answer is True. In $100,000. Now it gets really exciting. Okay. Khai le a hma zawh nei dawn zawng zawng kha ngaihtuah la, a harsa zawng zawng deuh thaw chu i chhan tawh ka ring deuh a. Emaw a aia har pawh a la awm mai thei bawk a, kha chu ka hre lo va, a eng pawh chu ni se, eng zawhna nge lo kal thei tih chu kei aiin i hre zawk ang a. Sawlaiah sawn a aia tam hlawh theihna kawng a awm a, tunah chuan zawhna pawh pathum chiah chhan a ngai tawh dawn a ni. Chu zawhna pathum chiah chu dik taka i chhan vek theih chuan dollar nuai khat ni lovin dollar nuai hnih i dawng thei dawn a ni. It's only three questions. Tichuan le, i awm zel dan tur chu han ngaihtuah teh le. There's no reason to rush. Do what you want. I duh dan tak khan awm rawh, You pui do lo. what you want. Ka duh tawk mai hi a tha zawkin ka hria. You're sure? Yes. That is your money. Thank you so much. Congratulations, $100,000 is yours. $100,000 for Leanne Petrosky. Aw lehkha ti zawng kha tun atan chuan ni leh phawt se, tun atan chuan mang tha ni hman nuam vek ule. Awle he show hi kum 2008 bawr vela hit em em mai kha a ni a, season 2 thleng bak ti lovin an ti tawp a. Engtin nge an tel dan tih zawhna kha a awm thin a, ka hre tam vak bik lo a, mahse a tel duh tan chumi khamiah chuan lutin a belh chian thei e tiin luhna tur link te website te pawh an nei thinin ka hria. Tin, thil pakhat ka hriat erawh chu he show-a an tel a nih chuan khawl thutlukna kha an pawm lo thiang lo va. Thenkhat chu khawlin a ti dik lo aniang tih tur te pawh a awm ve thei tho mai a. Mahse polygraph hi 99% chu a dik nia ngai a nih avangin a thutlukna ah hian sawisel theih a ni lo a ni. Engtiang takin nge khawl chuan hna a thawh tih pawh kan sawi thin duh a. A la en fuh lo tan a enna tur chu helaiah hian kan dah hi aw. Engtin nge dawt an sawi leh sawi loh kha an hriat tih zawhna kha tam khawp mai a chhanna awlsawm thei ang berin kan han sawi anga lie detector an ti mai a, mi dawt an sawi leh sawi loh hriat theihna khawl a ni mai ang chu. Ram changkangah chuan court ah te police station hrang hrangah te a awm nawk tawh mai a. Kum tin hian American mi sing sarih chuang chu an hna ah an rinawm em tih fiah nan he khawl hmang hian zawhna an zawt thin e an ti. Kum 2000 liam ta kha chuan India ramah mi dawt an sawi leh sawi loh hriat nan chhanna an pek zawh hian buh chi khat hi an thial tir a, an chhak tir leh thin a. A chhan chu miin dawt an sawi chuan an ka kha a lo ro va, an chhak chhuah tang khan an hre thei thin. Dawt an sawi chuan an ka ro nghal vek thin an ti. An thil chhak chhuah pawh khan chil a tlem ta thin a nih chu. Polygraph machine an tih mai hi kum sanga zakua 21 ah daih hmuh chhuah a ni tawh a, he khawl hian thil chi hrang hrang atangin a teh a, chung zinga tun hnua an tehna tlangpui ni ta chu an thawk dan atang te, an lungphu atang te leh an thlan lo chhuah dan atang ten an teh thin a ni. An awman vuah hi an lungphu tehtu tur a ni a, an kut hmawr ami hi an thlan tehtu tur a ni thung a. Dawt kan sawi chuan kan kut hmawr atang hian thlan a lo chhuah danah a hriat thei ni, an ti. Chu thlan chu hriat theih khawpa hnawng dap lampang kha a ni lova, i thlan lo emaw i tih lai khan dawt i sawi khan kan kut hmawrah hian chemical engemaw a pe chhuak ta thin a, chu chu thlan tiin kan sawi mai a nih chu. Kan kut hmawr hi thlan hma em em mai a, kan taksa ah hian a thlan hma ber a ni nghe nghe a, i awih lo mai thei. I kut hmawr leh i kut hmawr kha na deuhin han nuai char char ta la, a rawn ban deuh anga na taka i nuai zel chuan a rawn thlan chhuak mai ang, mak ve tak a ni, lo ti ve chhin rawh. An ban ami hi chu a thisen luan dan entu, a thawk ran leh ran loh entu pawh a ni bawk ang chu, chumi en diktu chu nia. A tan tir chuan zawhna ho te te an zawt a, tichuan zawhna chu an ti har telh telh a, vawi leh khatah an hriat duh kha an zawt thut ngai lo a, a chhan chu zawhna ho te te. Tunah hian jacket i ha em? Tuna i t-shirt rawng kha a dum a ni em? tih vel mai mai atanga bul an han tan khan an taksa kha zawhna an zawh piang chhang tur a ni lo inbuatsaih a. Tichuan an duh tak zawhna an han zawh chiah khan an ka atanga chhuak ni lovin an taksa khan dawt nge thutak tih kha an taksa an tehna kan sawi ho tak ho atang khan a pe chhuak tawh thin si a ni. A dik leh dik lo chu an lo hre thei tawh mai thin a ni. Computer atang lo entu tan chuan hai theih a ni lo a, a inrin kal zet zet kha a inrin dan a dang ta dawk mai thin a, chuvangin he khawl hi dik lo thei lo anga ngaih a ni a. 98, 99 dawn chu a dik nia ngaih a ni. A nihna takah chuan zawhna an chhan hma hauh khan hei chu dawt kan sawi mai teh ang tiin emaw hei chu heti hian kan chhang zawk teh ang tiin emaw kan thluak khan a ngaihtuah fe tawh a, chutah kan tawng chhuak ta chauh thin a nih hi. Tengawh, kan tawng chhuah hma hauh khan kan thluakin engtin nge ka chhan ang aw tia a ngaihtuah lai atang tawh khan kan taksa khan chhanna chu a lo pe daih tawh zawk a lo ni. Kan hrethiam em? Sawi tur a tam a, mahse khati khan a chiang thawkhat viau turah ka ngai a, a tul tak leh video dangah kan la sawi chhunzawm leh zel zawk dawn nia.